Isuanen voinzir lai ngai thatu zong zong te in zavain tuk chu nuam vek ule voina kan ngai thlak tur thupui chu Pathian in hnaih u ti ani don ani Pathian kan hnaih dan hi chhut chian angai viau maya Pathian hnaih em si atopa boral tur anom don tlat ani kan Bible kan chiar chuan Juda iskarota chanchin kha kan hmu theuh mai ome he Juda chanchin hi lali suan asoina sakop maya atan piang lo se thazokang alo ti hi ala khani Isu kan hnaih dan hi kaini po kan in chhut chian angai khop maya Juda iskarota hi angam pa em maya zirtir te zinga khan obi om chun ani hial arin oma achan chu treasurer ani a obi dangkaruat ani lem lo ni ti kan thriani Isu zui tu te zinga khan apoimo ema hetiang em hian Isu anei theidon chuang em mi ti hi zona poimo doni Isu bulo reng si khanin thil thalautin reng ina a hual vel le thil thalau ngai tu reng chung si khan Isu bul nai taka Juda kha tlat mai ni Isu kan hnaih dan hi tun huna hian chhut chian alo ngai to em maya Juda hian Isu a hnaih ema abul nai taka ve reng ani chuti chung chuan Isu natan piang lo se thazokang ati khani a Pathian hnaih ain a hlat awm hi boral na ni a Bible chang zong zonga Juda hian Isu a hnaih hle a ma se alang lo lama chuanin boral tur alo ni reng ani chu wang chuan Pathian bul nai taka hi pian tharna nun ama Pathian hmangai na nun nei si lo chuan himna alo ni mi alo maya Pathian hlata phei chu himna ani lo le zual nge yang amai ro chu voin hian Pathian bul nai taka kan no poni mai thaye ma se Pathian kan hnaih dan hi kan in chhut ngun angai khop mai Juda ang mai khanin kan tan hian pian lo hi alo thave mai ngem ti hi ni tina kan in zo na tur ani nge yang le Isuanen voin sir lai ngai thatu zong te in zavain hman nuam vek ule